Awle, vawinia kan inghahna atana ka Bible chang thlan chu Jeremia bung riat chang 22 a ni ang. Lo chhiar ang u. Gilead-ah thinghnai damdawi a awm lawm ni le? Chutah chuan tidamtu a awm na nge? Engatinge ka mite ka fanu a hrisel thei loh? Gilead-ah thinghnai damdawi a awm lawm ni le? Chutah chuan tidamtu a awm na nge? Engatinge ka mite ka fanu te an hrisel thei loh? Thuthianghlim Lalpan kan zatan tharin mal min sawmsak leh rawh se. Amen. Amen. Jeremiah bungriat chang 22 ah Gilead-ah thinghnai damdawi a awm lawm ni le? Chutah chuan tidamtu a awm na nge? Engatinge ka mite, ka fanu te an hrisel theih loh? tiin Jeremiah tawngtaina thu a ni a. Inchhiar fo tawh thinin ka ring. Gilead tlang hi Juda rama mi a ni a, Jeremiah hi Juda lalram pahnihte zinga zawl nei a ni a. A awmna hmun hi tlang ram a ni a, Jordan lui chhak lam ni chhuahna hmun lama awm a ni. Chu tlangah chuan thing chi khat hnai tha tak nei a awm a. Chu thing atang chuan balm hei China balm te emaw ni kawl ho siam balm kan tih ang chi tha tak mai hi a chhuak a. Chu damdawi chu balm chu tinreng damdawi atan a tha em em mai a. Chu thinghnai chu an taksa na lai apiangah an chulh a, an lo dam thuai thin a, pan te pawh hi a lo hil nghal puak puak mai a ni. Chung chu Gilead-a thinghnai chuan pangsa te pawh hi a ti dai thei a, pan chi hrang hrang a ti hil hneh hle a ni. Damdawi tha em em mai a ni a, siam chawp phuah chawp ni miah lovin thing hnai atang khanin a rawn chhuak a, chu chu he rama a awm mite tan damdawi tha tak tangkai tak a ni. Jeremiah hian zawhna ang deuh hianin a tawngtai a, Tuna Gilead-ah thinghnai damdawi a awm lawm ni le? Chutah chuan tidamtu a awm na nge? Engatinge ka mite ka fanute an hrisel thei loh? a tih hi Gilead-ah thinghnai a awm leh awm loh a hriat loh vang a ni lo a. A awm reng chungin a awm lawm ni le? a ti a ni. He zawhna ang chi hi Sap tawng chuan rhetorical question an ti a, chhan letna, answer mamawh lo zawhna a ni an ti thin a. Chung chu engtin nge entir nan kan sawi thei ang? Entir nan tlangval pakhatin pawl sawm a fel ta hlauh mai a. A nu leh a pa ten, Mama, lehkha zir tha rawh kan ti lo che em ni? I inthlah dah chuan i pass zo lovang kan ti lo che em ni kha? Tunah hian i fail tak hi, tiin a nu leh a pa te khan amah hauh let nan zawhna angin an zawt thin a, khang ang chi zawhna kha rhetorical question a ni a. Gilead tlanga damdawi a awm leh awm loh a hriat loh vang a ni lo a, a awm thu chiang taka a hriat avang leh tidam theitu, tidamtu chiang takin a awm a ni tih a hriat avang zawkin he zawhna hi a zawt zawk a ni. A hnawih nachang kan hre lo em ni le? Gilead-ah khian damdawi tha tak a awm si a. Tuna kan panah te, kan vungah te, kan taksana, kan thana ah te hian hnawih nachang kan hre lo mi le? A awm tih kan hre lo em mi le? Ti zawnga a zawhna ang chi zawk a ni a. Nge a hnawihna hmun turah hian kan chulh lo zawk em ni le? Tihna ang zawng te pawhin a chhiar theih zawk a ni. Pan leh vung kan neih hi hre lo khawpin kan awm em ni le? Kan mamawh a ni tih hi chu tlanga damdawi lakna chang hre lo khawpin kan awm ta em ni le? Tih te pawhin a hrilhfiah theih awm e. Kawl ho khian a na ta chhia si ta chhia tih an nei a. A nanga an sawi a awmzia chu a na ta chhia tih chu a natna hmun dang, a damdawi a dang, natna leh damdawi inmil lo emaw natna awm lohna hmuna damdawi va chulh te, va hnawih vak te kha tangkaina pakhat mah a awm lo a ni tih hi thufing ngah an nei a. Damdawi hi a natna mila a natna hmuna kan hnawih a pawimawh hle a ni. Daw Aung San Suu Kyi Nobel Peace Prize Norway atanga an rawn pek lai khanin sipai hoin Myanmar a ling tarin sa khanin an lo chhuah a, chutah chuan engtin nge a gausin an ziah, a title an ziah tih chuanin Maluya Silu tih khanin Myanmar a ling front page ah khan lian em em maiin an ziak a. Aung San Suu Kyi Nobel Peace Prize an pek hi a tul loin an ti awm ang lo hle a ni. A phu lo a ni. An tih duhna kha a ni a. Chan chu pan loah damdawi an rawn hnawih ringawt a. Thil tangkai lo a ni ti zawng chi khanin sipai sorkar khanin sawichhiat nan khan chanchinbuah an chhuah te pawh ka hre chhuak ve rum rum a ni. Chuvang chuanin natna hi kan neih te kan hriat a ngai a, a damdawi mil tur te kan zawn thiam a ngai a. Chutiang chuan a hnawihna tur hmun takah Kan va hnawih chat kha a pawimawh em em a ni. Entir nana ka kutah chemin lo inzei ila ka ke phah a damdawi ka va hnawih kha engmah ka tan a tangkai lo a ni. Chuvang chuanin Jeremia hian Gilead-ah khian thinghnai a awm lo mi, damdawi a awm a ni lo mi kha engatinge Pathian mite, Pathian fanu te hi kan dam thei lo le. Tidamtu Pathian kha kan nei a ni lo mi le? tiin a tawngtai a, a mite inngaihtuah awm nawm ngun turin a fuihna pakhat a ni. Kan chenna khawvelah hian natna mak pui pui mai a pung tual tual a, hei tunlai Covid te, A, hemi chauh lo pawh AIDS kan tih ang te, cancer kan tih ang te, a dang dang sawi tur tam tak zun thlum, thisen thlum kan tih ang te zawng zawng hian a chhunga cheng mihring te hi a theih dan danin khawngaihna nei miah loin min suasam mek a ni. Mitin min nghawng a, tuna Covid phei hi chu vaccine emaw damdawi emaw pawh rawn chhuak sela a reh lawk tawh dawn lo a ni tih hi mithiam te ngaihdan a ni a. Cancer te pawh hi a vaccine pawh an la siam chhuak thei lo a, a natna damdawi pawh an la siam chhuak thei lo a ni. Chu natna tuar ho te chuanin an lo tuar tlawk tlawk a, a then chuan an lo bei let ve a, an lo fight back a kan tih ang chu maw. Dam theihna zawngin an lo buai ve a, a then chu dam chhuak ta te pawh an lo awm a ni. A then chu. Dam chhuak zo lovin thihpui ta te pawh an lo awm a, thenkhat chu damdawi inah tunah hian na tuarin khum petin an la mu a ni. Doctor te leh scientist ten a tihdamna damdawi zawngin laboratory-ah nitin hna an thawk a, chi hrang hrangin an ti chhin thin a, an thawhrimna azarah invenna leh inenkawlna kawng tam takah hmasawnna a then azarah zawm hmu ve bawk mah sela, tidam theitu damdawi an la siam an la siam chhuah theih loh tam tak natna kan la tuar mek a ni. Doctor tu emaw hian heng natna cancer te ti ta ila covid maw nichina kan sawi dan natna chi hrang hrang tihdam theihna damdawi hi siam chhuak theitu lo awm ta sela chu mi chu a rang thei ang berah pan nghal kan duh ngeiin ka ring. Chu damdawi mum chu hmuh hlan te maw ei hlan te kan nghak hlel hle in ka ring a ni. An siam chhuak tih kan hriat rualin a hmasa bera changtu an kan nih loh pawhin a dawttu tal nih tumin kan va intlar ngei ngei ang tih hi chu a chiang em em mai a ni. Entir nan tunlaia mi tam tak buaipui Covid 19 natna laka invenna damdawi vaccine pawh hi kan nghakhlel hle mai a ni a. Siam chhuak thuai se tiin tlumte a thlirin kan thlir a, kan nghakhlel em em a. Ram tinin a siam chhuaktu nih an inchuh a, meipui an thlak a ni a. Rawn siam chhuak ta sela Entirnana Covid 19 vaccine hi rawn siam chhuak hmasa ta ber sela, kan zingah hianin a kei chu ka mamawh ve lem lo e, he natna hi chu tawrh ka huam a ni, lo thihpui dawn pawh ni mah ila ka thihpui ngam a ni tih chu kan awmin ka ring lem lo a ni. A ni lo ami? Chung chu a thlak dawn em alawm. A damdawi awm na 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 te chu keini kan ena ramah phei te chuan a thlawnin kan dawng thei dawn leh nghal a, han ti phawt ila maw? Dawng turah han inngai phawt ila. Tumahin no thank you, I don't need it kan ti dawn lo reng reng a ni. Chan loh hlauin appointment rang takin kan la ang tih chu a chiang em em mai a ni. Chungtiang ang chiah chuan keini mihringte nunah hian mitin mai hian heng zawng zawng cancer te, covid te, natna hlauhawm pui pui aia hlauhawm zawk thih ngei ngeina tur kan pai vek a ni tunah hian. Kei pawh hian ka pai a, nakin ka hun a thlen chuanin ka pumpelh theih miah loh tur a ni. Chu chu Pathian ina min siam ang taka nung thei lo tura min uai bettu sualna hi a ni. He natna, he sualna hian kan taksa min tihchhiat sak mai bakah kan thlarauin chu sualna lakata damna kan chang lo a nih chuan kan thlarauin a la tuar chhunzawm dawn a ni. Covid te, cancer te hi chu kan taksa bakin a tuar dawn lo. Kan thlarauin cancer a vei thei lo, Covid pawh a vei thei lo. Chu aia hlauhawm zawk kan vei theuh chu sualna hri hi a ni a. Tuna kan dam chhunga kan tih dam, damna neitu panna chang kan hriat lo a, Damdawi neitu panna chang kan hriat loh chuan kan thlarauin tuar chhunzawm dawn a ni. Chu damna chu khawiah nge a awm? Chu damdawi neitu chu khawiah nge a awm? Chu natna tidam theitu chu, chu thinghnai neitu chu Isua Krista hi a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. I sualna leh ka sualna zawng zawng kan hri vei hlauhawm thih ngei ngeina tura damdawi neitu chu Isua Krista a ni. Chu thinghnai, chu thisen chu Kraws lerah khan a nak nem atangin a rawn luang chhuak a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Chu damdawi chu mi zawng zawng tana chen fak awm a ni a, mi zawng zawngin kan indaih a ni. A duhtu apiangin an va la, an va chang mai thin a ni. A duhtu apiang tana thlawna lak theihin a awm a. Mi tam takin chu damdawi neitu chu a awm tih hre reng chung siin lakna chang hre lo tam tak vawiin nia hian kan la awm a, sualin salah min la chhawr mek a ni. Cancer natna, Covid natna rawn siam chhuaktu chu awm sela, nichina ka sawi ang khan tlar hmasa bera intlar tur tam tak kan awm. Nimahsela Kalvari tlanga thinghnai thisen hnai chhuak chuan pantu a nei tlem hle. A thlawhna lak tur a ni leh nghal a, harsa taka va thawh pawh a ngai lo leh nghal. Lakna chang kan hre lo. A chhan chu natna kan neih kan hre tlat lo. A hnawihna tur hmun te vawiin thleng hian kan la hei emaw tih mai tur hi mi tam tak kan la vak bo a ni. Chu thisen chu, chu damdawi chu i chauhna te, i taksa natna mai ni lo, i rilru, i thlarau natna zawng zawng tana pawh damna nih tling a ni. Damna tling damdawi a ni a. I chauhna te, i zahna te, i tawrhna te, i natna zawng zawng nen, i taksa natna zawng zawng te nena tidam theitu a ni. I hlauhna te pawh kha a um kian sak thei che a ni. I mittui te pawh kha hrukhul sak thei che a ni. I thinlaia, i thinlunga hliam i tuar zawng zawng pawh kha a tihdam sak vek thei che a ni. A hnehna i pan a, chu thisena insilfai phawt chuan a hnenah chuan thiam loh chantirna reng reng a awm tawh lo va, mi zawng zawng, a pantu zawng zawng tumah a hnar ngai lo va, a lo tanpui a, a ti thianghlim thin a ni. A lo thlamuan thin a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Kan thil tihsual zawng zawng te, kan tlakchham zawng zawng te min lo ngaidam thin a, min lo enkawl a, min lo tum ding leh thin. Chu thisen chu kan dam na famkim a ni. Kumkhua a damna a ni. Vawiin niah hianin chu damdawi awmna hretute kan ni. A rang thei ang berin pan i tum ang. Chu damdawi la tawhtute pawh kan ni. Kan hnawihna hmun hi pan lai takah khan kan hnawih em? Tih te pawh hi kan in enfiah fo a tul hle a ni. Isaiah bung 53 chang li changa kan chhiar chuan, Ani chuan kan natna te phurin kan lungngaihna te pawh a phur ngei a, nimahsela keini chuan lungngaihna tlak vuak a Pathian vuakah tih retheiah kan ngai si a, nimahsela ani chu kan bawhchhiatna te avangin hliamin a awm a, kan khawlohna te avangin vuak thitlinin a awm a, kan thlamuanna tura thununna chu a chungah a tla a, a vuakna vual te a tihdamin kan awm ta. Pathian hming fakin awm rawh se. Helai hmuna tihdamna kan tih tawngkam hi Greek tawngah chuan soso tih a ni a, taksa damna chauh ni lovin taksa rilru thlarau kan pumpui a tihdamna thu a sawina a ni. Isua Kraws-a a tih khan chung zawng zawng tana damna chu. Min pe tel vek a ni. Amen. Kan sualna zawng zawng a thihpui a, kan natna, damlohna zawng zawng pawh hi a thihpui a ni tih hi kan hriat a pawimawh em em a ni. A nih leh engvang nge kan sualna a thihpui kan ti sia, kan natna a thihpui ti sia, vawiin thleng hian thil te kan la tihsual thin a, sual te kan la khawih thin a, nat te kan la nat thin. Kan sualna kalpui tih awmzia hi Pathian hnena kan sual chhinchhiahna kha a tirehna pakhat a ni a. Nimahsela he khawvelah hian nung dama kan la awm dawn avangin sualna hi kan la hmachhawn fo dawn a. Chu mi thil kan tihsual fo tur thin laka ngaihdamna kan neih theihna turin Pathian laka ngaihdamna kan neih theihna turin a nunna kha a lo hlan tel a ni. Chu chauh ni loin vawinia pawh hian kan la na fo sia, natna hrik lo awm te kan kai a, kan taksa te a lo na a, a lo thuam awp a, engvangin nge kan la nat fo? Chung tiang natna tur te chu he khawvel kan awmna hmuna kan tawrh tur a ni a. Chung tiang zawng zawng lakah tihdama kan awm zel theihna turin Isua Krista kha a lo thi a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Isua Krista a thih avang khan maw vawinia kan khawsik te hi a lo dam thei phah a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Isua Krista kha thi lo sela vawinia hian khawsik pakhat te emaw tuar chim ngat rawh i dam miah lo. Nichina kan sawi cancer hlauh awm pui pui te pawh kha amah ringtute mi thenkhat chuan damna an chang tlat. Damdawi awm lo mahse a chhan chu Isua Krista thih vang. A chang chuan thil kan tisual thei, a chang chuan kan la na thin. Chung zawng zawngah chuan Pathian khawngaihna leh hmangaihna a nasat zia kan hmuhfiah theihna turin kan lo tuar thin a ni zawk. Nimahsela chu khawngaihna te, hmangaihna te nasa lehzual kan hmuh theihna turin nak kan tum fo tur em mi? Sual kan tum fo tur em mi? Ngai lo ve. Amah a zara tihdama sual kalsana kan awm theihna turin a nunna a lo hlan a ni. Chungtiang ang taka nat tum ni lova dam tum zawka, sual tum ni lova fel tum zawka amah pantute kan nih a pawimawh em em a ni. Pathian thu hi a nunga thil a ti thei a, khan daih hriam tawn ai pawhin a hriam zawk a. Chu thu chu kan chet chhuahpui, rinna a kan nunpui a pawimawh em em a ni. Damdawi hi kan ei loh chuanin damdawi a awm tih hre reng mah ila kan dampui thei chuang miah lo. Entir nana kan pang lo sa ta sela, Tylenol bur hi en ngawih ngawih ila, pawm pawm thin mah ila, a bawma thuziak te saw va chhiar va chhiar thin mah ila, kan dam thei miah lo. Chu damdawi mum chu tui nena kan lem ve leh chauh kan taksa ah hian a rawn tui ral a, hna a rawn thawk a, a rawn fan a, chutichuan kan dam phah thin a ni. Chungtiang ang chiah chuan Pathian thu pawh Bible en tlawk tlawk ila, zai zak zeh thin ila, kan dawhkanah hung mawi ila, awmzia a awm lo. Pathianin hlau suh a tih te thu min pek reng reng hi, a thu reng reng hi keimahniah kan seng luh a, a natna hmunah chiah kan va apply chiah khan a thil tih theihna a lo lang thin a, damna te, hlimna te, lawmna te min siam sak chauh. Chuvang chuan vawiin nia a vuakna vual te a tihdam kan ni tih hi i rin a, i chet chhuahpui phawt chuan tuna i hlauhna zawng zawng te, i zahna zawng zawng te, i chauhna te, i tawrhna te, i thinlung mina lo hliamna te, i mittui tla thinah te khan a sap tawng takin. Han apply chiah, han vawm bei chiah. Chu thu thil tih theih zia chu hmuh theihin a lo lang thin a ni. Chuvang chuan vawinia unau duh tak te u, na kan nei em? Dam lohna kan nei em? tih inchhek theuh ang ula. Tidam theitu Pathian thu chhiar thei leh zawm theia kan awm lai hian remchanna i lei ang u. Nakinah chuan kan tih theih loh hun ni tha lo a lo thleng thuai dawn a ni. Tuna hun remchang i neih lai hian inchhek fel thuai la, damdawi mum neitu physician doctor tha tak mai pan theia kan awm lai hian thahnem i ngai ang u. Chu sual kan hri vei chu kan tih reh vat a, kan silfai vat loh chuan hun a lo liam ang a, kan thlarau thleng a tuar phah ang tih hi a lo awm em em a ni. Kan kan member zingah hian chungtiang chu awm lo turin kan induhsak em em a ni tih kha kan sawi duh a ni e. Lalpan kan za atan man sawmsak rawh se. Amen. Amen.